Tunah hianin zing dar riat leh minute 13 ania tukin zing chu ka harh hma lutuk a dar ruk leh minute nga nge minute ruk velah khan ka harh tawh a ka tho tawh a chuan ka fanu hi ihh a hnu deuh lawkah a rawn tho ve bawk a chuan saw pawn lamah pawn lamah sawnin ih kan kan duat lai kan duat lai pathum an awm a ni. Ei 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 eng nge intih a Lalthangbuaia Lalhmelbali Lalchhetea Lalchhetea a ni aw chuan ei Lalthangbuaia i pawm ami ai ha hei i tih thlo nge hmul i kai nge hmul i kai ang siara taksa betin pawm suh aw. I kawr pawh i kawr hma pawh beng fai rawh le chuan a inkhawm dawn a vawiin chu hei a tan dawn a a tan dawn a a tawngtai dawn a ni tanna tawngtai a nei dawn a ni a thiam vek tawh a chhan chu mahni a sawi thiam rual khan la ni chiah lo a kan zirtir tawp a tan tawngtai dan tur kha tha thei ang ber a kan hriat danin kan zirtir a i thiam tiraw tawna. Umm han sawi chhin teh nih leh sawi lo mai a tunah hianin chaw ka ei dawn a hei ka hmeh tur hi sawhthing mau thar leh mix pickle leh bekang leh bal bai chiah hi ka hmeh dawn a ni bal bai tui lutuk ah dal te bawngsa te leh sachek hring te pawh awm tho mahse zing kar lamah hi chuan hma deuh hlekah hi chuanin ah sa ka hmeh chak lo a. Sa hi chu zing kar lutuk ang hi chuan ka hmeh peih vak thin lo a chuan inkhawm turin kan insiam dawn tan a pa ber hi nizan a meng rei deuh a ka la kai tho lo hei ka kai tho tep ang chuan ka fanu te chuan chaw an ei tawh a ka in ka ei ve leh dawn a. Sapat zing hi chuanin kan indawt zut zel a ni. Chaw hi kan ei rual kher a ngai lo a, a chang chuan ei rual chang pawh kan nei ve tho a. Umm bal bai hi ka hmeh dawn a, tui dawn lutuk a ni. Hi tih dan kan ngaihtuah a chuan hetah usb in chaw ei a, ei tui em? Ei tui lutuk. Ei teuh ang che aw. Ui bekang. Bekang hi ka ei nih chu maw tui lutuk a nih chu. Hei ar tui la ei lo. Umm ka ei tep. Chuanin hei hi sawhthing a nia. Umm sawhthing maw thar a. Umm. A thar tha ber. Bal bal bai a ei a, a ei tui lutuk. An nasa khawp mai a dang a dangah chuan chawlhni zingah hian a ei vak ngai lo a vawiin zingah chuan ril ṭam lutuk a a insum zo lo a nih hi hei keini keini nufa hi kan insiam ṭan dawn a hei insiam ṭan tawh keipawh kan insiam ang e. Inkhawm turin kal dawn chiah a Sarah bye bye rawh Sarah bye bye rawh le Sarah bye bye um kal rawh. Tunah hian usb inkhawm turin kal tawh dawn a le bye bye aw. Tunlaia khawvel kan hmang atang hianin he an Sabbath school zir lai hi kalpui deuh hlek ka duh a ni. He tunah Russia leh Ukraine in lo ta a ni. A tir chuan Russia ho khan Crimea an tih khu lai vawikhat pawh hneh tawk loin an la a ni. Pakhat pawh sipai pakhat pawh an dah lo. Ukraine ho kha do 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 ngam pawh an ngam lo an an ram kha Crimea ram ni lutuk kha ai Mizoram ai tih kha an la tawp mai ni. Chuanin Chuan an va inkhawm thin a, an fate nungchang a lo danglam tih an han hmuh khan mak an ti a, an nuam em em a. Tichuan, anni an nu leh pate pawh chu chu biakin lawng pindan an siam hmunah chuan an va inkhawm thin a. Chuan anni pawh chu an nun dan phung te lo thlakin lo danglamin kohhranah chuan baptisma an lo chang ve ta a ni. Naupangte chuan an nu leh pate Isua hnenah an hruai fo va, chutiang chuan naupangte atangin kohhran Hei kan bang chiah a kan tam khawp mai kan hma ka kan bang chiah a ni kan bang chiah. Rawngbawl hmain hei pangpar kan khawi tha dawn e kan tia a bal tawh hlawm lutuk bawk a hei khawih chet ngai lo a nia. Kan buai ve lutuk a ni chu nuam ti lo hawi lawk a mit ah e mithlawr kan lei thei lei leh nghal ang a sample ah kan lei tir dawn nia sialai nen mit na an kai a ui sia lutuk kha te kha awii ha hei ti hian an lo muhil a nih hi ih lalthangbuai leh. A nu nen ti hian an pathumin an lo mu nih hi buaithlak thei em em chuanin chuan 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 a then chu pawn lamah te an awm a chuan hei mataia pi ten chawhmeh an rawn thawn a eng nge an rawn thawn hei eng nge mai en ami chaw eng nge kha kha lo hawng chhin tih lo la chhin tih hetah rawn tel kal chhin tih hetah hian eng nge mai an lo hi an thawn uii hmarcha hring maw maw leh eng maw eng tlem maw uii khawmuan hawng chhin tih vaimim kha a va tui dawn ve ehe thingtlang vaimim khaw maw mara han cake ah han ih han hawng chhin teh aw. Heti mi sam tawk hi chu hma pawn an rawn thawn tawh a tui kan ti lutuk a hei a thlum suk thei he sam tawk hi chuan khawmaw vai mim kha mim ban a ni em umm tui dawn rawng dang te a awm em umm tui dawn lutuk a ni chuan hei amah hi ma tai a nia khati zawng kha a ni e ka pangpar siam maw. Hei vawiin a ka pangpar siam chu nia chuan hei a bawm hi ceramic a nia a ri keng keng thei ang chi kha maw thei pa tawp a nalh in ka siam a ni. Oi ei rawng bawl ni chu enge siam i tum iskut leh maw hei purun zung leh iskut leh. Alu Thu leh alu ka bai pawlh dawn a maw? Tui dawn khawp mai. Tui dawn hmarcha pui te nen maw? Hmarcha pui tam lutuk lo te nen maw? Chuan hei ka thil siam hi lo ti lang teh. Tui dawn lutuk a ni chu. Mau tuai. Kan ei chhin ang aw. Ngathu leh engemaw. Bak khawi tel. Tui lutuk. Tui lutuk. Nge chi. Hei hi kan zawh te naupang ber Melbali fel lutuk mai ania khawi thil bai tur chu ka lo en. Maw khawi thil bawl i thil siam tur chu kan en. Nung chhin teh. A thim lutuk a maw? Hei tihian ka chhuang rih phawt alu leh iskut kha ka chhuang rih phawt a maw? So bulh bulh mai tui ang chu. Tui dawn lutuk a nih chu maw? Chuan hei nghathu ka rawh zo chiah a maw? Nghathu hi chiang ka rawh zo chiah a. Bai a thlak tur a nia. Ka bai dawn a nih chu maw? Tui deuhin a. Aw loh tikhan lo bai rawh aw. Chuan maw lawk sin hei. Nghathu leh hmarcha te kan rawt a hang tha deuhin maw tui dawn lutuk bawk hei pawh maw. Tikhan lo bawl rawh aw. Tikhan lo bawl rawh. Hei pawn lam khan ti lang lawk ang eng nge an tih. Vawiin tlai an practice dawn a hei. Khawi ka lo en chhan ka lo en em em Uzawm ei puar leh der tawh ami. Tai ei zo tawh em ei puar tawh em khawi ka lo en eng nge i ei kha chhangthawp ami. Chhangthawp a tui dan deuh tur ka hria e Video kan han en ve tui ang oi cham te hi a chau lutuk a lo mu ni cham dingpui in dawn lo mi maw i chau lutuk ange thang vei rawh thang vei rawh hei vawiin kan pangpar siam te hi a van mawi. Eirawng eirawng kan bawl pui ang e. Umm chaw kan ei kham chiah a kan puar tuk a chawhmeh pawh kan ei zo deuh vek a ni bawng sa tlem a bang a arsa phei chu hei zo vek a zo deuh vek a chuan hei mautuai bawl te pawh a zo thak a. Nichina tih lan na chiang ka lo hre lo ka theihnghilh vek ka buai lutuk a umm ka rilṭam lutuk kha chuanin heti lamah hei zanin chu zanin chu ka lo chhawk ang cheu thleng ka lo sil ange tia val chhan ang hi val chhan la hawi lawk awi an va ei mang lo ve nimbu chu mahse an ei ve tho nih kha then zar chu umm tih zawng kha. Vawiin kan chawlhni kan hman dan chu nia ni tlak hnu dar ruk chu dar sarih kha kan pa te an zu inkhel a dar ruk chu dar sarih kha kan pa te an zu inkhel a chuan an rawn hawng a chaw te kan ei a chuan hei ka fanu lam deuh zar zar mai a hei naupang te ni bawk a lam te kan va phal sak a a ni lah hnuah chuan. Lam ler lam khi chu kan phal lo tur ah ngai ila tleirawl atang chuan chuanin tih zawng kha sabbath nia kan hun hman dan kan vlog ve mai mai nakin a en let atan chuan ih kan video lo en fuh kan video lo en fuh ih min min subscribe lo. In awm a nih chuanin in awm a nih chuanin ahh min lo subscribe ve ang a like te pawh min lo like sak ve ang a tlangval ho hi tihian zial zu mite an awm ve nial sia pawn lamah kan zuk tir thin a pa berin kawl a inhluah hluah a ni chaw eikham kawl a tih zawng kha a ni e ni dawn tak. Chhuna bial nu hmuh man chu aw.